Engpawh ni sela, hei zanin ang te hi ruai ṭheh tlai khan e ruai ṭheh theih loh pawh mai thei a, ṭheh te pawhin nih ka ring a, blur tlat a hriatna ka nei a ni chu, ka hnung light khi ni mai thei ang aw. Hun nuam tak in hman ka ring a, Merry Christmas ka rawn ti duh a, chibai ka rawn buk cheu ni aw. Hei tun ang hun te hi dam lohna avang te leh nge ni ang then chu tang zel tang kan tih ang chi te, dam lohna avanga ka tih ang chi hrang hrang te tin retheihna avanga hun hreawm tak tak a hmang te pawh awm thei a ni tun angah hian chu chu rilru hianin a hria a hre reng a. Chumi pual chuan hla kan sa teh ang. Nat vang lai khum zal te leh thir bang phen a awm te leh awm lai lusun vanga thinlung ui a chau te Rairah vanga thinlaina rual ban zo lo te pawhin hun khatah sik ni em leh lal piang chu kan lawm chan tawh ka tlei zo lo hringnun hmang mek tan chuan Khua rel thinlai tina mai lo ni e. Mahse hei ber hian maw thinlai lo luah sela van lalfa thil pek ropui hian. Hei tunlai chu kan chhuak nasa deuh nen kan zin nen ka ri tlang hi dam thei tawh lo. Ka pik ve khawp mai a, khuh reng ve a, tin chu nia nangni pawh hritlang tak tak te in awm tho chu ka ring a, hei rawn live rei pawh ka tum lo a mahse rawn live suai kha thain ka hria Christmas pawl in chibai ka buk cheu ruai kan hreh ve hei zanin ah hian program ka la nei dawn a ka program kal hma in program a ka kal hma in ka rawn live sawk a ni e. Thil pakhat chu. Hei Christmas te kan hmang a, Isua hi hlum ang e tawh Christmas chibai vek bul e. Ah sawi duah lo ah sawi duah lo mai ang Isua hi hlu ni. Ringtu nun kawng zawh ve hian.